Ala thir tu te voin hi November ni somni pakua kumsang ni somni pali zirtom ni ani a tuna hian nula nunhlui new share chip bia in van duaina an to mek chungchang te hriat chen kan be se mek ani ole nuni ama sign hun thamin an siama kalom le mai chibaile ole sibeile ale hei nuni in chung kwa in van duaina poi tang mai in lo tok ti kan an hria poi kan ti hle maya e khongai takin tunge van duaina tok hi a hming le akum te min hrilba ka enge in zomna te po khan soitala te chuanin nge voin lama van duaina in chung ko chunga lo thlen dan te kha min hril chom mai theim shil thei ma um kan mak pa anya tuna siam tor hi mo ma kan mak pa anya chuanin ama hi lal than sanga anya an a mani hi chu din thar veng hi an ni ve ama se hei ka u ne nanin nei ta ka hian kan veng lama new ser chip lama an ron in dang ve ta mo a an ron in dang ta chuanin fa hi pathum an neya an fan u ber hi hmeichhia nia phir no te pahnih an neya an na thang se khop neya hei um chuanin khatiang khan an awm ve nawn chhungkua in ani chu um ti chuanin khania kan lo hriat danin voin lama khan van duaina tokin kan lo hriat dana tak phei chuanin silain a hnung lama tanga ka ani ti kha kan hriat dan an nia khatilai kha in hriat dan van duaina chunga lo thlen dana kha min han hril chho mai dawn em miang ni chu voina po an kom thak luka hian in sa in a thok reng ta aw chuan i tlai lama khan an nu nen khanin chakai chhit mai me an kom thlang lama khan tia mo aw e khongai an nan kom nu ming kha min han sil tel lok ta chei lalpek hlu i an nu hi aw lalpek hlu i ni ta chuan an nu nen khanin chakai chhit mai me an kom thlang kora kwan an tia i an ange kan u nau nu tho an om pui awang hian an fa te kha an lo om tir ta chuanin an nu pa chuanin i an kom thlang kor te a chuan chakai an chhit ani chu chuanin tikhanin enge nyang tikhan tos lai ten kenga thawm kha kan u thana kan mak pa chuanin ka hria kan sirah hianin atia lai te khan kan chhun kuala thawm te kha kan siam dewa ka hlo dewa wangin atia aw mahse tikhanin a rawn kap ta um min kapania atia tikhan a in dom kun ngala chuanin an nu pa khan an theilo khan an ron tlan chho ta ni chu aw an khorna tang chuan an ron tlan chho ta ni khan a hliam lai vel te kha a kawr a t-shirt khan ti khan a in tuam ta maw a thichin chhuak tur vel te kha dang ta chuan an ron chho a tikhanin damdawi in lama a rang thei ang berin an chho ta ni chu aw chuan an chho ta ke ni kan in atang chan chin ngei ven turin kan tlan thla ve ngal bawk a maw chan chin ngei ven tur kha kan tlan thla ve ngal bawk a chuanin kan zuk chuk chuanin an lo awm ve deuh nil nual tawh a an then awm pu sanga te tih te ho kha an lo awm ve deuh nual ta chuanin kan zuk then tlak tak chuanin chu an lo chho tawh ni chu hospital a maw chuanin an lo chho tawh ta a kahna silai a kha ei a mut te ang chi kha lo ni hlo a maw musep va ma nei khang chi kha lo ni hlo a a zia zia lo ma khang kha lo ni hlo a ma senin i heta kan doctor hianin khawl kan nei that tawk lo awangin a zei ngam lo ani chu chuanin aizawl lama ZMC lama min refer ta a zei ngam si lo wang khan min refer ta chuanin police te pawh kha kan then awm pa kan then awm pa tir an then awm pa pu sanga kha lo fel lo mai a tikhanin police te kha min biak sak zung zunga YMHY tu te min biak sak zung zunga pu sanga khanin tikhanin police te pawh a hma thei ang berin an rawn kal ta chuanin chu kan sir lukah hian an in sir lukah hianin light chi a hetia rawn chho hi kan hmu ta mahseng nupa an nia chu mi te chu kan ring hlel deuh an lo ni lo hlo a chuan van nei thlak tak maiin an mahni chuan lo ni lo hlo mai a college peng a mi lam deuh mai ro mawi a kha kha a lo in peta kha a lo in peta hlo ta maw ani chu a zanin a rawn in pe ni chu ama chu
an nei khan chu kan thla lian ta kan mak pa te pawh an apa te nen kan u te nen chuan an kal pui ta maw mm an nei chu apoi hle maya kha kan lo hriat danin a kap tu hi tunge ani hriat ani lova tuna hianin zonzui me kan ti kha kan hriat dan ani a amaro chu kha alo in peta ni in an langa poni sela I khami anin ti pal huna kha daring zat vel nge an ni mel ngur o chu ei khambor vel daruk le chan ve dar sari ari thuak to lo mo ti vela khan an yang ti chuanin an no pa khan an kalta an kalna lui kha enge a hming an ya chuanin van duana to na takhi khuwa tang hian hla em khua tanga zukla lo mo an oh an an kom thang kor taka hi chu ka van she mai lo ayo si huam chin nge new sel chip kan veng new sel chip veng lai huam chin nge azuk oh ni taka kha ka zuk she chiang lo ta ni chu I mm ma se an ina tang chuan azuk hlan mi alo oh azuk hla lo lutuk silai o puak ari thom po po an sia o kha oh kho chunga tangpon an sia ani chu mm azuk hlat lo ja chu chu ari te po sia vek chu mo oh ari te kha nan sheta azuk hla lawa oh chuanin kha an no pa in khuchung lama po an ron hong thein ya ta khanin I ờ report a khan a hnung lama ka sakani ti khani enge nangma hmu dana khan a khoi lam a nge ka sakan ni a kha mu sep tin in sei boka engzat vel bor nge a taksa khan luta anan hriat deuh thuakina ngur o pahnih nge pakhat khamun le o e kha ania chuanin a spinal cord hi azuk nei lut tuka hlo om lut tuka tia chu wang chuan mm kan doctor po khanin a zei ngam talo khol nei that lo nen mo oh a zei ngam talo ta chu po spinal cord a zuk nei cha hlo om ani chu mm khol nei that lo phei chuan mm kha wang khan a zei ngam talo ani chu kan oh kho doctor po khanin mo oh ani chu olet ngai thatu te rual u jok te kan om tak spinal cord lamani chuan ataksa nung lama ka ni ti kha chu an chiang ta a nung lama tang an ka pa mo oh ani chu ti chuanin kha an ron hong theita enge damdo in laman pan lai don vel din huna khanin hei in mudan hlau om tak unconscious khati ang chi te khanin a omem ana tilu tuka kun ngoi me mo ma po thang oh tha thei lo kho ngai tha kom khop ne mm ani chunia lainat om hle ma anin ti pal chan tak kha chiang takin sia tala ni lo mai the chu ti rual enge engti tia in ti pal nge han sei deuh thuak te om to em a ai kan ngei dan mi me chuan ama hi enge nyang rui ve te hi an a ching ani chu a kap tu mm jok chu mo a kap mm tu jok chu oh a rui ve te hi an chinga an nu pa om kha eng tin tiang nge in ti thiam lo enge mo po kha om chuang lo an om oh lai kha a kap deuh top ani mai a than oh vak om chuang lo kha ka mo rin zon tu tak tak po kha ala om thei che lo ti nan ni deuh beratero 음, ari te pon sian sia chu kan u te oh pon mo a thom te kan sia a thom te po kan han chua kan hlau dewa an tia lai te po kha an chi eng reng ani chu mi mm pa ngai rui lo hei lo tan chuan lai chi eng reng kha chu ram cha ani don lo ti kha chu a chiang lu tu kan ni chu oh hemi atipal tu hi atipal hanti taila inge 음 I sawachang sachang shim shim kal nge khateng ve kha sia tani em ani mai theine ton han an chui chiang me ka mo a in choi oh dan chuan tum den ro na kal chu ni bik lo chuan a in choi ve kha oh ani mm mm ni e khalam kha chu nga kan thu nei tu tile khotlang nu le pa te pon achan dik tak te pon la ching film mai tu ra ngai te la tero ni einin e rin thu bola lo sei chem chem ai kha chuan ti mm chuanin kha apoi hle maya amaro chu a mun puiten han thing kha anga pathian khongai na zara thatakin an dam le ngei tura po ngai ta ila ti chuanin mm enge khan nu pa ten an liam lo thei lo anga akal san tak ờ te lam chung kwa kha eng angien ni reng reng an chung kwa hi choi top mai la mm kut na thoka e zong ve mai an nya an pa in na lo thonga ya kan mak mm pa in mo
na tho anga ya tikhanin anu la ina omlo theilo phir una wan nei kum khat le ti mi lek anya ờ an an fa u ber mei cha la la nau kum ni ve lek la ni bok sia mo ờ ờ tuan tuna han kan u nau nu in abzuk fin de ta sia ừm in ti chuan kan u nau nu chuan a fa te chu alo kil koi sia an kal chungin an nuina kal pui lo thei bok chi lo mo ờ ờ anh ấy sẽ anh lấy nó tóm lẽ mày em mm po ni sila kha in sei tak angin damdo in lama tang ri fan in ZMC lamte anan panania tuang takin an thleng dam takin patlanga pon lo kil engei tura ngai la ting chon du sakna po kan hlan ni sela ti chon enge anin zo thuilu tuk tur kha kan ne che lo chu ti rualin tiangin to ta ka chon kan seidun ba khan engemo an seidu mai lian deuh te kha omem cha chuang ka shelawa tuna shi ờ chuan mo ani che ole engpon ni se ni ka soitak angin anin ti pal chan te po ti lui ani nge ni lo nge rui thu ko chang ani nge ni lo khateng jong jong po kan thu nei tu ten an la chui chuang nge tura ngai te la poni mm sila dam takin lo ki turin du sana kan hlana hun thadeu min pe a i chunga kalom lu tu ke o ole ole